Le, vawiin ve thung erawh chu khawiah ngei awm tih chhungah hian khawi lama tang ngei i nih? I tanna lam ngaihtuah rawh, i awmna lam tur siam fel rawh. Pathian thu reng rengah hian awmna lam tur siam fel ngai zel a ni. Tanna lam tur siam fel a ngai a, khawiah ngei awm, khawi lam tang ngei nih, tu lam tang ngei nih, i awmna tura kha ti fel rawh, i tanna lam tura kha tih kha kan Lal Isua tawngkam atangin kan zir chho leh dawn a ni. Pathian thu thianghlim te chhiarin lo ngaithla ila. Chronicles pahnihna bung 15 chang hnih Chronicles pahnihna bung 15 chang hnih chang khat atang pawh hian ni sela. Tin, Odeda fapa Azaria chungah Pathian thlarau a lo thleng a, Asa hmu turin a kal chhuak a, an hnenah, Asa leh Juda mi zawng zawng leh Benjamin mite u ka thu ngaithla teh u. A lama in tan chhung zawng Lalpa chu in lamah a tang ang. Amah in zawn chuan in hmu ang a, amah in hawisan chuan ani pawhin a hawisan ang che, hawisan ang che u. Zawlnei Ezekiel a bung 22. Chang 30, Ram chu ka tihchhiat loh nan an zinga dai theu tur leh ram chhana ka hma tang tur mi ka zawng a, ka hmu si lo va. Chanchin tha Mathaia ziak bung 10 chang 32 leh thum thum. Chutichuan mite hma mi tan apiang ka Pa vana mi hma ka tan ve ang. Nimahsela tu pawh mite hmaa mi phat apiang ka Pa vana mi hmaah ka phat ve ang. Chanchin Tha Mathaia ziak vek bung 12 chang 30. Tu pawh ka lam atang lo chu mi do an ni. Tu pawh mi lak khawm pui lo chuan an ti darh a ni. A thu Lalpan kan za tan malsawm rawh se. An tawngtai ang. Amen. Hallelujah. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim. Kan lamah tang la kan duh em em reng a engtik lai pawn. Pathian kan lama tan chuan tunge min do thei ang ti ten kan han in ti huai ve a. I chhiahhlawh Davida tawngkam angin Lalpa chu ka lamah atang a, Lalpa chuan mi tanpui thin tih te pawh kan han ti a. Amah chu Lalpa, i lam tang tlat lo te lamah i lo tang ngai miah lo mai a. Kan lama tang tura kan duh te chuan i lama lo tan vat hi a ngai a ni. Chu i lama tan dan te i lamah a tan loh theih bawk si a. Chuvangin Lal Isua ngei pawn mite hma mi tan lo chu a ti a. Ka lama tang lo chuan mi do a ti a. I lamah lo tan loh theih dawn khawp mai a. Kan do che tih kan hriat miah loh hian kan lo do thei dawn che lo nia. Kan awmna siam rem vat vat turin khawnge ka awm tih hi engtik lai pawh inngaihtuah turin he thupui mang hian min kan ang che. Kan Lalpa Isu Krista hmuin khawiin a kan dil e. Lal Isua a khawvel len lai ni, a hring chan lai ni ah chuan Tawngkam lar taka chhang eituten doral an chang han tih te chu mai a ni lo a, a thil tih mak changtute ngei te, tin ama zirtir te paw'n an tan ngam loh lai kha a awm tlat a. Dik tak te chuan rawng an bawl tak tak hma deuh tan tirh lai te chuan dotu pawh nei em em lo va, A thil tih mak ropui leh ramhuai te chungah pawh thu a nei tih min an hriat khan a chinchang ngaihven reng rengin an rawn bawr huai huai a. Tichuan a thil tih mak an han hmu a, e an ti an bawr huai huai mahse thu an sawi a, thil an ti chan chho tak tak a, an ei lo deuh tial tial tan a, eng emawni sawiselna tur leh a hun lai Juda sakhua kohhran kalphung te a rawn ngaisang loh lai deuh te awm em an tia, Mizo tawng takin a hum an hmu thei ta riau mai a, tichuan a zir. Chuan an zui a, mipui tam takin an zui a, a zirtir te ngei pawn, mahse tikhan rawngbawlna a lo lian tial tial a, a ei lo leh a dodal tun lo lian tial tial a, a hun laia sakhaw hruaitu puithiam lal te leh lehkha ziaktu te nen lam te an ei lo tan a, an dodal tan a, chung a lo nih meuh chuan. Amah tak sawiselna tur hre lo pawn a dodaltu leh a ei lotu te milian pui pui avangin Isua pawh chuan ṭan lang ngam lo ṭan a. Amah ringru em em pawn mipui pui thiam te an hlau avangin an ti lang ngam lo ṭan ta a. Chuta karah chuan ama zirtir te ngei pawn a hun tawpah chuan an ṭan ngam lo kha a ni ta a. Ka ngaihtuah thin a, tuna kel kang harhna kan han tih mai boruak kohhran tin mai te kan hlim a, kan che tlang deuh vek a, a a changtute lamah ze mak tak tak te, hriatthiam har deuh te, danglam deuh te, engtihna nge mawn le tia han ngaihtuah pawh a, tul lo riau hriat te, thil tul lo awm tak tak te nen lam khan a kan ri nawk nawk vek mai a, pawm tur leh tur loh pawh hriat har khawpin han hnawl ngawt dawn ila, hnawl ngawt ngan ngam chiah bawk si lo, han pawm dawn ila han pawm chiam theih pawh ni chiah bawk si lo, han buaipui dawn ila buaipui theih vak ni bawk si lo, han buaipui loh dawn ila an ngaihtuah awm lawih bawk sia a. A buaithlak khawp a, han lawm viau dawn ila a lawm tlak teh vak khan a lang bawk si lo a, han hnawl ngawt dawn ila kan ti ru deuh fu ve deuh bawk si a, han kaihruai dawn ila an kaihruai thei der bawk si lo a, han ti tawp dawn ila an ti tawp thei bik der bawk si lo a, a van buaithlak tak e aw ka ti a, khang te pawh khan min han ti a, dik tak chuan a tirah kha chuan a lo thlen hlim te kha chuan Kan tuipui tlangin kan che vel a tikhan aw aw kan han ti chho a, mahse kan han buaipui viau kan han tel ve kan ti chho mahse Isua hun lai ang deuh khan an rei deuh a, a hrethiam vak lo mifing puipuiin rawn tawng chhuak a, tlem a kohhran leh sakhaw lam hruaitu ah pawh hming langsar lawk deuh deuh ei vak lo tawngkam ten min rawn pawlh tan a. Tikhan kan ti chho kan ti chho a, aah a hrethiam lo te an lo awm tan a ngaisang vak lo te tikhan aah kohhran tin maiah khan a rual khai lutuk lo a, thenkhatin an tuam hlawm deuh duh laiin thenkhatin an kal pel mai mai bawk a, tiang khan kan han awm chho tan tah chuan Isua zirtir te ang deuh mai khan thenkhat chu a inthiar fihlim tan a, an tan lang ngam lo tan a, ah sawisel teh vak chuang lo khan a kul a taiah khan an tang duh lo tan a, tikhan a inkil tawih deuh a, an zinga tel ve ang lo mai ten kan han awm a, chu pawh chu Lal Isua hun lai ang deuh khan A hun laia mi ropui leh a sakhaw lam hruaitu lawk te leh ram roreltu te leh khatiang hovina an ei loh takah leh a ei lo lam an rawn lang ta tuam tuam mai sia. A tawp lamah chuan a tira kan phurpui ai khan kan inthiar fihlim hran tlang lek lek chu nia. Kha mai pawh kha tan har ve deuh mai nia. Ho te ang khan a lang na chung hian Chuvang chuanin kan tun boruak tawn hnai vai takah pawh hian hei keini Presbyterian chuan Bible chu rinna leh thil tih tehna dik lo thei lo a ni e kan han ti na chung hian Kohhran inngahna tak lungphum chu Pathi Bible chu ni chiang a ni. Amaherawh chu kan vai kan hriat tlan chu Kohhran tin mai hmalakna leh kalphung leh inkaihhruaina leh chet velna zawng zawng hi chu Bible kalphung zui thlap chu ni lem lo tih chu kan hre ve vek tho a. Tichuan, Pathian thu Bible nge i tan a kan tih dan vel kual mai mai tih pawh hi i tan zawk khawnge, khawnge i awm zawk tih pawh ka ngaihtuah tham deuh a nia. Dik tak chuan Korinth thawn khat bung thumah te chuan Isua Krista lungphum chungah lungphum innghahna inang vekah in an sa a, an insak a inang lo hlawm asin aw. A innghahna chu inang vek, Krista lungphum chungah vek an sa a, an insak an inan loh dan chu Ṭhinin rangkachak in an sa a, a ṭhenin tangka ruain, a ṭhenin lungman tamin, a ṭhenin thingin, a ṭhenin hnimin, a ṭhenin buhpawlin an ti a. A innghahna chu Krista lungphum vek a nia, a sak chhuah lam chu inang lo khawp mai a. Chuvang chuan chungte chu fiah tur a la ni zel a. Fiah tur a ni zel. Chuan vawinia hianin in awmna rawn sawi sak cheu ka tum lo ka tih kha. Ka thusawi atang hian khawia awm nge ka nih aw tih in ngaihtuah harh ve ula tih kha kan sawi chhan ber pawh a nia. Hei khawvel finna thiamna te lo sang zel a, chung khawvel finna thiamna leh ngaihdan lo chhang zel leh kan Bible hi a kal dun theih loh chin, a kal rual theih loh chin te a lo awm thin a maw? Tah te chuan khawi zawk a ngeiawm? Khawvel finna leh thiamna lo chhang ngaihdan lo pung zel lamah nge i awm a, Bible lamah, Pathian thu lamah khaw ngeiawm? Khawi lam tang ngei ni? Tin, kan Bible a awm tawh sa reng hnuah heng kan Bible te chu khawvel hnam tinin hei chauh hi kan nei vek a. Tichuan mahni tawng theuhin kan nei a, hrilhfiah dan hrang hrang te, pawm dan hrang hrang te a lo awm a. Chung Bible leh hrilhfiah dan tam tak chu a inang vek loh lai te a lo awm thin a. Chung hunah te chuan khawi lamah ngei tan? Tih ziak lamah nge tih ziak lo lamah? Tin, hei keini Kohhran chuan tun kumah Thlarau Thianghlim tih Sunday School-ah puitling zirlaiah kan zir a. Pathian pakhatah minung pathum an awm kan ti a. Tichuan, Thlarau Thianghlim Pathian a nih zia, Pathian hmanrua mai a ni lo, Pathian tak a ni, a nih zia pawh kan zir zo tawh a. Tah chuan Thlarau lam hnathawh Lalpa Thlarau, Thlarau Thianghlim, Thuthlung hlui lamah chuan Lalpa Thlarau, Pathian Thlarau tih tawngkam te hman a ni a. Thuthlung Tharah pawh Thlarau tih te, Thlarau Thianghlim tih te hman a ni bawk a. Tah pawh chuan ngaihtuah ula. Mihringte hnena thlarau thiang lo thleng thin. Vawiinah ka sawi zawk tawh a ni, Bible hi i awi em? Ti hi chuan i awi ang. Entirna pakhat kan siam nge, hmeichhe khawmpui a nia, tiraw? Bible-ah hmeichhe thiput Buaipui awm deuh mai a awm a, neih zawng zawng a khawh ral tawh bawk a. Chu hmeichhe thipu chuan Lal Isua a puan hmawr va dek ila ka dam ang a ti a. Tichuan a va dek ta a, a thipu ta lo reh ta a tih kha ziak a nia tiraw? Chu chu i awi em ti ta ila awi i ti ngei ngei ang. Hei hi i ring em ti ila ring i ti ang. Ti hian reh a thipu thi reh hmak i awi em ti ila awi i ti ang. Chu heta inziak hi chu i awih a ni. Mahse ta inziak ang chiah hian i thi put ve ta se. A puan hmawr dek a dam i inring ang em? Chu tia a ziak kan zuk chhiar a kan awih hi heta ziak ang a tlukpui a anpui hi kan chungah lo thleng se kan awih lo leh tlat zel. Chuchin a buaithlak. Tihian a ziak kan zuk chhiar chuan kan pawm a ni. Kan pawm em em a ziak kan zuk chhiar kan pawm ang deuh hetiang tlukpui hi kan vengah lo thleng se kan pawm ang em? Ti ni. Tunah Bible-a Pathian thlarau hnathawh mihringte chanchin kan chhiar, mi hrang hrang nena kan chhiar Pathian thlarau hnathawh vanga an awm dan te kan hmu a. Tunah hian khatiang kha kan khuaah hian lo thleng ta se, i mit ngei hian hmu ve ta la, i awi angem? A nih leh Isaia hi in kawmthlang pa ni ta se, Isaia kha, ah ngawi rawh, aw in kawmthlang pa ti mai ang, Isaia kha. in kawmthlang lawk a mi ni se, Saruaka a tlan lai khan kha kha i mitin hmu ta la, ta ziak i pawm hi i pawm i ring em? Ezekiela thlarau lam zia changa a lu mak zet zet mai lehlam chauh kawng tia a tih vel kha Leng khawpa ni se ngaisang em? Ai, Bible a kan pawm hi a takin a anpui, a tlukpui ang kha tuna kan hmuh mai theih hian kan zingah hian awm ve ta se enge i ngaihdan? A pawmtu ngei ning a pawm lotu tih a ni. Ka ti thin alawm. Samsona chungah chuan Lalpa thlarau a lo thleng a, a lo chak ta em em mai ni. A pianpui chak a ni bik lo. A pianpuiah chakna danglam pakhat mah a nei lo. Lalpa thlarau a lo thleng chiah a, chu chuan he Samsona a pian chhuahpui ni lo, hemi taksa thatin reng mai hi chakna danglam lutuk a rawn pe a, sakei bak nei pawh kel lo pawh sawm angin a pawt sawm a, sihal te pawh a a man a, a mei a suih a, meichher a tar thei a, tikhan min phuar beh an tum pawn a hrui zen lian thei ang ber an tih pawn a ti chat zel a, a ngaihna an hre lo a. Kha Samsona chunga Lalpa thlarau lo thleng kha i chhiar chuan ropui tianga hetiang tlukpui a anpui hetiang ang deuh hian Pathian thlarau dawnga chak ta em em mai mihring hriat thiam loh mihring thlirna atanga danglam lutuk mai chang awm ta se Lalpa thlarau a nih reng em? Chiu muru in ti ang. Chiu mu chi, chiu mu chi. A nih loh pawn ram huai a ni ang in ti leh pek mai ang. A mak ka tih chu Bible zirtirna awm lo hi kan van sawi nasa ka tia. Keini chu tlem a chak deuh te. An thun an han man dawm pawh a, an dawm hneh vak loh te, he ramhuai pai aniang an ti a, ramhuai in ngai chak awm ka ti kei chu. A chak apiang ramhuai maw? Mihring ngaihtuah phak bakah a chak deuh kha chu ramhuai hmuh zel mai dawn nia. Chu a ni thei dawn a mi? Lalsawla te pawh midang lam daih an chang a, Daniela te pawh hi a sakei bak nei puk vel hi kan han ngaina viau a, tin chu bakah rawngbawltu retreat apiangin a remchan chuan Daniela hi sawi zin pawl a nia, kan sawi zin lai tak pawh hi hemi kohhran kalphung tih dan pangngai chawi vawn nan Daniela chuan a tih dan pangngai angin ni tiin a tawngtai thin a, tih dan pangngai kha a nia, a tha reng tho maw? Mahse Daniela chanchin hi an chhiar chhin ta ula, Lalpan mi bawh vah tir a ti tia rawn bawk vak chho theuh theuh ta se kan ngaihsan loh sawt phah mai ngem u. Pentikos ni ah Thlarau Thianghlim a lo thleng kan ti a, Pentikos ni kan ti a, Pentikos ni a Thlarau Thianghlim lo thlen dan ang khan he khawmpui ah hian lo thleng ta sela, an danglam hle mai a, a hmutute phei chuan uaiin thar an rui nih saw an tia, ruih nei danglam uaiin rui, zu rui eng emawni ruih nei awm khawm ang mai khan han awm ta ila a ziaka inpawm hi a takin lo thleng se. Khawi lam ngei ṭan ang? Khawngaih awm ang? Ṭawng hriat loh te an ṭawng ta nuai nuai mai la, chutah pawh chuan he inkhawmpuiah hian a changtu ni lovin chu Thlarau Thianghlim chang hmutu chu ni ta la, Engtin ngei tih ve ang? Ka ngaihtuah thin a kei chu. Philip-a leh mitil reh chungchang te kha Pathian khan a tir a nia ti khan an inbia an inbia an inkawm lai takin baptisma chang dawn a. Chutia an chan velah chuan le Lalpa thlarauin Philipa chu la bo ta daih mai a ti nia. Baptisma chantir zo chauh a, a chantirtu hmuh theih in Lalpa thlarau la bo daih mai a, hetah a thupui atang khan a zawta khuah va dah daih mai. Chu chu a tak takin nih leh he Bible a kan pawm thuthlung thar a mite hi Lalpa thlarau hnathawh te kha kan hmuh ang hi a anpui deuh lo thleng ta se i awi ring em? Vawiina ka sawi chu Pathian thu i awi ve chhan ber pawh hi i hmuh loh em vang a ni. A mit a hmutu ni ta chat chat na chu awih har i tih fe fe tur chu awm ve teuh ang. Chutiang chu kan ni vek a ni. Chuvang chuan Lalpa thlarau hnathawh a lo thlen hian Lalpa lamah i tang em? Khawiah ngei awm? Khaw ngei awm thin. Entir nan 2015 a bik takin nikum harhna lo thlengah a harhna enge i a langsar zual ti mai ang. A la harhna lo thleng a langsar zual tlem te pawh khan ti tai la, a hnute hnek tih te an tia, nau hrin te an tia, a khuang chawm te, sakeizia te, sihal u te, mithi dar vuak te, mithi ruang zawn te, inbingbi leh te, a zurui anga awm te, indozia te, biakinn a riah te, sai ip puan sin te, inbingbi leh tih vel kha a dang pawh a la awm teuh ang a, a langsar zual kha. Han sawi tai la, chung zawng zawngah pawh chuan Pathian thlarau hnathawh kan ti bawk si a. Chung zawng zawng chu lo thleng a, tah khan khaw ngei awm, khawi lama ngei tan, khawi lama ngei awm. Tin, nangmahni chhan tura ka rawn tih mai na hei chu. Khawi lamah ngei awm. A tin a kel kang boruak hrim hrim te pawh kha tiraw an han lut a, hmun thianghlim an tia a, Moria Peniel a Gethsemane kan tia a, kan han ti pheikhawk phelh tur an tia, hnu pawh chuan inbing pe leh tur an tia, lum tur an tia, chi hrang hrang na engkha kan tia tikhan chung Pathian thlarau leh eng emaw thil a lo thlen reng reng hian Kohhran ho chhungah Pathian thu a ngaihdanin an lohna hi chu a awm ve zel a. Inhnialna te, indona te lo thlen hian khawi lamah ngei tan? Khawi lam tang ngei nih? Khaw ngei awm? Chuvang chuan Lal Isua'n ka lam atang lo chuan min do a ti. Thlarau Thianghlim hnathawh lamah i tang ngai em? Tuna kan nun dan leh awm dan, kan rawngbâwl dan hi ngaihtuah ila, vawiina ka zawh duh chu, khawngaih awm, i awmna zir zirin i lamah Lalpa a ṭang ang. A lama i ṭan chuan i lamah a ṭang ang. Chuvang chuan Pathian thu avanga indona te, inhnialna te, inkhinna te, inrem lo te lo awm hian khawi lamah ngei tan thin, khaw ngei awm thin. Tunah pawhin ka ngaihtuah tak chu enteh, Lal Isua kan han ti viau a tiraw, kan theih tawpin kan ti zel a ni, a dik. Amaherawh chu tuna i nun dan, i rawngbâwl dan, i awm dan takah khan Isua hi i lamah a ṭan i ring em? Ngaihtuah rawh. I lamah a ṭan i ring em? A ṭan zawng tak i nih ring em? A ṭan viau che i ring em? Thlarau Thianghlim chu Pathian a ni. A nih leh Pathian Thlarau chuan tunah he kan vai mai hian i awm dan te, i nun dan te, i ngaihtuah dan te, i rilru put hmang reng reng leh Pathian Thlarau hnathawh i lo dawnsawn dan te, i lo hmuh dan te chi tinrengah khan Thlarau Thianghlim hi i lamah a tan i ring em? Thlarau Thianghlimin a ṭan viau che i ring em? A ṭan che nih chuan i thil ti apiangah a pui ang che. Chuvangin Thlarau Thianghlim chu kan lamah ṭang se kan duh a, Isua Krista chu kan lamah ṭang se kan duh a, Pa Pathian chu kan lamah ṭang sela, Pathian pakhata minung pathumte chuan. Vawinia hian pumkhatin kan lam tang se, kan duh chuan a lamah tan a ngai hmasa sin. A lamah tan a ngai hmasa, a ziak zel. A lamah tan a ngai hmasa a, a lamah i tan phawt loh ten i lamah tang thei nang. Chuvang chuan Lalpa chu kan lamah tang sela, vawinia pawhin ka rawngbawlna tinrengah hian Thlarau Thianghlim chu lungawi sela, Isua Krista chu lungawi sela, Pa Pathian chu lungawi sela, kan Pathiana chu ka rawngbawlnaah hian lungawi se, min telpui ka lama tang ang chu. Chuvang chuan hetia tan a ni mai lo. A lamai ṭan phawt loh ten engtin nge kan ṭan thei ang? Chuan Lal Isua'n ka lam aṭang lo chuan min do a ti a. Isua hi a hranpa a do a ngai lo e. Leia rawngbâwl lai pawh khan a lam aṭang lo zawng kha amah do tu ni mai. Thlarau Thianghlim hi a hranpa do dal a ngai lo e. Thlarau Thianghlim leh hnathawh a lo thlen a, chumi lama i ṭan loh chuan a dotu i ni nghal reng alawm. A hranpa do a ngai lo, a lama kan ṭan loh khan kan do a ni mai. Chuvang chuan unau duh tak khawngaih awm ṭhin a tiangah hian khawi lam ṭang ngei ni. Ka ngaihtuah ber chu Israel fate Mosian a hruai chhuah lai khan Sinai tlangah Mosian dan thuthlung a han la a, a lak hlanin milem an lo bia a. Mosia thinrimin milem te chu a lung lak chuan a vawm chhe vek a, tah chuan Mosian ti hian i ta a ni. Mipui zingah tu pawh Lalpa lama tang duh apiang ka hnenah lo kal ru, an ti ta a ni. Tu pawh Lalpa hnen lama tang duh apiang ka hnenah lo kal ru a tih kha a rilru nat thlak ka ti a. Tute nge Lalpa lama tang duh a tih te kha kan tih chuan Aigupta atanga hruai chhuah Tuipui sena ropui taka chhandam a nitin ei tur thawk chhuak miah lo a mana a pek te kha chung zingah chuan Lalpa lama tang tur zawn an ngai nih kha. Pathian khawngaihna dawng tawh, Pathian chhandam a dawng tawh, Pathian thil tih ropui hmu tawh, van atanga Lalpa thil tih ropui leh mak pawh hmu teuh tawh te zingah Lalpa lam tang zawn a ngai ni. Ka ngaihtuah reng mai. Chronicles panina bung 15 chang hei a, a lama in tan chhung zawng Lalpa chu in lamah a tang a, a lama in tan zauhin alawm in lamah a tan dawn. Chu chuan Lal Isua'n mite hmaa mi tan apiang ka tan ve ang. Mi phat apiang ka phat ve ang. Chuvah chuan Lalpa lama i tlang tlat thin em? Vawiin ni hian Pathian thu a inhnialna leh to tam takah hian Lalpa lama i tang tlat em? Khawiah ngei awm? Pathian thu avanga indona, inhnialna, inkhinna, ngaihdan inang lo a lo awm te hian khawiah ngei awm thin? Khawi lam tang ngei nih? Dik tak chuan ka ti thin a, nikum kan harhna zia kha sawi hi a tam khawp a, kei ka buaipui lo ang reng khawp a. Amarawh chu a enga maw avang hian min rawn phone tawk te lo awm ve leh thin a. Ka hmuh ve dan chuan kei chu a harhna changtute lam hi ka buaipui lo reng reng a maw? Khi harhna kha keima rinruam ve dan chuan fiahna harhna, ze harhna, hriattirna harhna, Bible-ah chuan Thlarau Thianghlim chu hriattirtu a nia. Nangmah thil a hriattir dawn che ni ringawt lovin Thlarau Thianghlim changtute kha Lalpan hriattir nan a hmang a, a chang lo zawng te hnenah thil hriattir duh min nei a, anni kha hriattir nan a hmang an chang ta zawk a ni. Tin, kan thurinah chuan Thlarau Thianghlim chu tih thianghlim leh chhinchhiah hi a hna a nia. Chhinchhiah tih chu hriattirna, Kohhran bungrua kan chhinchhiah chan chu. Kan hmuh rual rualin hei chu Kohhran ta ni maw tih kan hriat theih nan a ni. Chhinchhiahna chu. Chuan chuan harhna kha kei chu fiahna ka ti mai a. Thlarau Thianghlim kan duh tak tak nge tak tak lo tih kha kan duh loh zawng deuhin a lo thleng ta nih hi ka ti mai a. Aw i duh nge duh lo an fiah dawn te chuan i duh loh zawng deuhin an ti ang. I duh zawng i ngaihdan i rilrem zawnga lo thlen ten fiah i ngai nang. Chuvang chuan lam Lal Isua pawh kha Juda te hnenah Lalpan Pathian a tir dawn khan ngaihtuah ru. Israel te hnenah tir dawn a, an duh loh turin zuk tir a. Bible ka den thlap lo mi? Isua kha ngati nge an duh loh? Ka tih chuan kei chu, aw an duh loh turin a tir. Ani chu mihring te duh loin a hmel pawh mihring aia hmel chhia, a pian hmang pawh mihring aia chhia, mi a hmu apiangin an duh loh nan mawina leh hmel mawina engmah a nei lo tih a nia. Umm an ngaihsan loh zawng deuh a lo thleng chu min fiah tawh a ni ka ti mai kei. Fiahna harhna eh tawh hi zia nih hi ka ti a, kei chu ka lo ral khat tih ve. A harhna changtute chan dan zia kha ka thinlungah hian a buai lo reng reng a, chuai chuan eng nge an entir ang aw, eng chhinchhiahna nge ni ang aw, Lalpa hian eng nge min hriattir a tum tih lam hi ka lo ngaihtuah zel a, kei i hetah note van lai pa hian hnute hnek an tih pawh khan min rawn phone ve a ni, a speaker pawh khan min rawn phone a ni, tikhan a a khaih a ka tia a kha ka tia a. Nausen piang thar te anga thlarau lam hnute engmah pawl lo chak hun a ni hi ka ti mai a, hang ka lo ti mai a, entirna a nih chu, thil entir an nei nih chu, chhinchhiahna a nih chu, thil hriat tir duan mai nei nih chu ka ti ringawt a, nau hin an rawn ti leh a, ah thil piang tur a awm a nih chu ka lo ti leh ringawt a, a hringtute lam ka buaipui lo reng reng a, thil piang tur a awm a nih chu. Sakei zia an han tih pawh khan inseh te an tum a te an tia an van ti tha reuh ve ka lo tia aw ka lo ti ringawt a kei chu an mahni lama inseh te an tum thin a te an tia i hei entir a va nei tha ve ka lo tia. Isua Krista hming lam theuh, Isua Krista kohhran ni theuh, Zoramah pawh kohhran hrang hrang ti zat lek hi kan awm a tiraw? Inseh kan tum nasat zia hi an hria em? Inseh tum ut ut vek kan nih tawh e, an thil chan dan te chu entir an va neih hmel reuh ve ka lo tia. Tin bakah sakei bak nei a rum a tih hian rilṭam te pawh a nia. Pathian kha Lalpan a mite chungah lungawina a hmu lo va, sakei bak nei rum angin a rum a ni. I ngaw rawh, a changtute lam chu te deuh te te ni, engmah anmahni a zuk zir tur a awm lo, an chan pawh kha zuk sawi la, engmah sawi tur an nei lo, an hrefiah chuang lo. An ti ve rik hruk hruk ringawt a, tihian entir tha deuh te an nei a ni, Lalpa hian hriattir nan a hmang a ni ang ka lo ti ringawt a, Sihal uin uan tih leh phei kha chuan ehe thim hlim a ni tawh a ni maw ka lo ti leh ringawt a, khawi aw thim hlim a nih der chu a nih loh chuan zawlnei mi ka khan sihal angin ka au anga a tih tum khan a tih chhan ber ni a lang chu. A hun laia Israel-te nun dan khan Lalpa a ti thin ur a. Chu chu mi kana zuk au pawn engah man ngai dawn si lo va. A nih chuan kan ram hian hmabak a nei reuh ngut ang ka lo ti ringawt a. Chang leh mithi dar vuak ti lar leh a, hei hawl fiah leh thawt vung vung mai a dar khuang te vawiin te kawng an zawh maw? Ngatinge ti mithi dar vuak ngai an ti i khai a a nih chuan vui liam tur a awm a nih chu. Chutah Aizawlah mithi ruang zawn a ngai an tia chhun enah mithi ruang an zawn a khai aw lusun rapthlak tak a nih dawn hi ka ti a. Chutah a lo kal zel a biakin riah lamah lo thawk leh a va han buaithlak em aw. Keini kohhran pawh kan buai ve nasa mai a. Engemaw hi kan sawi khawm deuh reng a, thutlukna tak tak pawh chu kan nei ngam chiah chuang lo a, han rel loh ngawt chu dik bawk si lo a, kan han rel dawn a tumah huai takin kan thawng ngam leh lawi bawk si lo a, a tikhan en ila duh leh zilh deuh ila ti kan ti leh ringawt a, chhuak ro han tih em kha chu kan ngam chiah bawk si lo a, riak ru tiin kan phal chiah bawk si lo a, a buai kha a. Committee kha va ti zing ve tak e aw ka ti a. Mahse ka rilru mai mai chuan biakin riah tih te kha a kei chu ka ngaihtuahna kha thui khawp mai a. A riahna tur chu ni lo a, kan ti ngai lo na chung khan ngawi teh. Ka ngaihtuahna ah chuan biakin hi kohhran ho in kan sawi dan chuan Pathian biakin Lalpa tana kan serh tha nia Pathian thlarau in a awp reng a. Lalpa awm renga kha kan ti thin sia, a awm tak tak a nih chuan a khua har ngawt ang, ih kawm tur a nei ngai lo ngawt ang hi aw ka ti ka ngaihtuahna ah chuan tunah ih Pathian thlarau East Lungdar Kohhran luahtu chenchilhtu hi ni ta ila. Zawlnei Haggai a suiang deuh khan hmanhmawh deuhin biakin an rawn inkhawm a, an haw thuai a, tiang deuh khan biak hman pawh an awm mang lo nih hi a, a khai Lalpan len dun pui a duh te pawh a ni mahna, entirna te pawh a ni ang chu te ka ti ta mai mai a, ka hrethiam chuang lo a, ka ngaihtuahna lo lut a nih chu. Sai i puan sin an han ti leh a, ehe mak e, Bible ah hian sai i puan sin a nih ngat tawh chuan mihringin Lalpa lakah tlawmna famkim nen thuhnuai rawlhna nena Lalpa hma inlan hun a ni zel. Chuvang chuan Kei chu harh tum khat chu Aizawl atang mi rawn phone ni, nu pakhat thlarau mi deuh upa nupui hian hei kan venga harhna chang ho hi ka buaipui a, thla khat zet chu kan riak tawh, a chang chuan 30 dawn dawn kan ni chuan kan phai leh a, eh buaithlak em mai a tia mi rawn phone a, ngati nge ka tia ah harhna chang vek si hi maw an inrem lova, an inpum khat lova, an inngaisang bawk si lova. A rawn ti a, an entir that reuh fu chu ka lo ti ringawt a, enge a ti a, U, keini Isua Krista Kohhran Isua Krista ti vek si a, Kohhran hrang hrang Mizoram chhungte awm pawh hi maw? Kan inpumkhat thei lo, kan inrem thei lo, a inngaisang lo tawn a ni aw. Presbyterian UPC khan ngaihsan loh dan zia te, an ni lamin min lo ngaihsan bik miah loh zia te han ngaihtuah chuan tawngkam nuihza thlak deuh deuh hi a tam a nia aw. Chutiang chuanin Isua Krista a kohhran a thisen a din Kalvari tlang chhul chhuak ti ṭheh ṭhawh si hian A, khai, kan inrem thei lo a nih hi, ka inpumkhat thei lo a nih chuvang chuan a, entir te pawh nei veng, anmahni lam chuan engmah an hre lo ang, ka lo ti ringawt a. Mahse chung zawng zawng ka ngaihtuah chuan khatiang khan min han chim ve takah khan Khawiah ngei awm? Eng lam tang ngei nih? Khaw ngei awm tih kha ka ngaihtuahna chuan a awm ber. Chuvang tak chuan insiam rem vat vat pawh ngai a. Kan awmna hmun atang pawh insiam rem sawk sawk hi chu ngai tawh nih hi. Chuvang chuan kan awmna hmun a lo dik pawn insiam rem zung zung chu ngai tawh a ni. Khawi lam tang nge ka lo nih thin aw, khawiah nge ka awm aw, Lal Isua'n ka lam atang lo chu min do a ti tawh si a. Chuvangin Pathian hian a lam atang tur hi a lo zawng a, ram chhana ka hma ding tur, daitheu tur, Ram chhan atang tur ka zawng a ni te hi a lo ti a, e Lalpa hian a lam tang tur hi a lo zawng thin a, a chhan chu a lam tang lo an awm thin vang a nia. Tichuan Lalpa lam tang leh tang lo an awm thinah hian nang leh kei hi khawnge kan awm ve thin, a khawi lamah khan nge kan awm, khawiah nge kan awm tih hi i ngaihtuah ang u. Pathian thu kan zat tan malsawm rawh se.